Oleh masayin hei tu nai khan Peru ram Nazca hmuna archaeologist ten mami kan ti mai mishingang tak ma se mishing taksa ni silo an hmuchuaka kan lu chil hmain Peru ram Nazca tele in ka ho nam chanchin hi soizuai ila he ruangan hmuna hmun hi cover hriatalar Nazca line an ti omna hmun kha ni a Nazca line poi hi video masa kan ti lan zuai to kha he hmun hi makhop mai Nazca line te hi van chang cho hmu thei milem magle lian pui pui ten ni a enge omzia engti na nge ti le engwanga siam nge an ni ti hi tun thleng hian scientist le mi thiam tam takin an hrechuak lo ni vana chang chaw hmu thei si a hun lai thlona chu soilo an man ro te po thir man an thiam tran tir hun lai mi chaw kha ni sia tu hmu tan nge an ti tin le atanga hmu thei si lo heng milem te hi engtin nge tianga digle ngi la siam thei tur hian engtin nge fin na le thiam na kha an nei ni til maktak zong ani hi din makzual le deuh chu tlang pakhat Nazca line bulami te hi hanin mai chuan tu te pon airfield thlona tum hun kan ti vek nge yang le eng te hi engtin nge an lai tlang ti khopalian lai tur chuan tu thloringa chuan an puithlin top lowang zona ngai bok enga tan nge engti na nge ti bak soi thei omri lo ani ber hi heng rin tam takten en hian omze thuk tak zong an nei nge yang patlinga pumpa ni tinei zon ngai ve tho tan chuan omze nei loin an boi pui lo to pang le Nazca inka mi te hi an history tam zok te chu engma hriat thei ani to lowa an thlan te hi man lain thlan rok tu ten hain thil poimo tam tak an lo ro bo to a hei wang hianin an nam chanchin tam zok chu hriat a har to ani kan hriat thei chin chu zona hlir ani ti la kan soi sual tamom lo ve inka te nam chanchin kan hriat thei ber chun po an pi le pu ten an in hril chhona tangin an pathian chu wana tangin ron chukin finna min pe an ti le an local le tur thu an soite hi ani deuh ber meya chuwang chuan chip thui vak ri lo ila heng amasa kan ti lana tang ringot po hian Peru nam chungchang an magdang lambing na chu kan hre thei ome tu hnu Nazca line te ho po hi thlo theina tang chaw mu chu ania Ancient Aliens astronaut theory ring tu ho chuan Peru nam te sul hnu tam tak hi aliens puina emo aliens so thil ti ani ti hi an ring het bur mai ani enge Ancient Aliens astronaut theory kan ti chuan video ma salama kan soi to kha herin na hi man la hian aliens ten miron khosak pui to ti rin na lam thilani tin chumi ti chiang tur chuan fin fiana tam tak mai tu hnai khan Nazca ho than pakata mishing rong amang pu mami troi theilo songbol kumsang tam tak liam ta mi chuan hu chuak thara thalak te pol ar hal le mai tam tak chuan le mani te an tia ni masela archaeologist tam tak le aliens lam chui mi a hmun nge yakal ataka ni thu fin fia tu anom bok hian ruang mu hi kut pathum sei taka nei boka alu le mi te chu mishing lu pian anga ni lowa tina ru te le taksa ruang am te po hi mishing taksa ne ni kung kai na nei lowani scientist te ho chuan tu na hian an zir chiang meka DNA te san e tong chuan za som sari chu mishing DNA ani a za som thumero chu eng DNA nge ti hrial ngai lo ani an ti tin tuna kan en tur po hi British chanchin bu Daily Express ho chuale wa bi chian na ni a ani chuan ti hian soin Nazca ho thanan laina mami an hu chu then khat DNA chu mishing DNA za ani a ma se then khat te chu mishing DNA ani le ni lo an chian lo thu an soi ti in researcher ten ruang maktak mai Nazca Peru a kutang pathum le kitang pathum nei an hu chuakin tam tak chuan ale mani an ring thung ma se Dr. Vivanco chuan alem ni loina tange ani ati thu an ziaka Daily Express soi zel dan chuan heroan hu chuana tilve Dr. Edson Vivanco chuan until mu chu taksa chu mishing taksa ni lo aliens extraterrestrial origins aliens thla nge ani ati a ruang dang hi chu za in mishing ani a adang hi chu kan hrial ngai lo nun na nei ani ati tin Dr. Vivanco kom na le athu chu azong document tu hi British pa ufologist thilmak aliens lam chui tu he Peru hmuna vakal chilin vakom na le a chuina ni antia Dr. Vivanco chuan he hmuna ruang thil chui tur hian doctor kani angena taksa le aru te hi exam chiang tur le ka hmu dan atak nge dot ani ti chian tura som kania ataksa le ru ate hian siam chop ni loina tak nge ani ti ko thei tur tam hle thilem tiang anga siam chop le chhong tur chuan thil har sa tak le hau tak tak ani ang tin an hun lai khan tiang thili an thei bik lowanga
entirna na lubi ka po x-ray tang hianin aluru chung lam le hnung lam te asir lam le ein zom na koi neu neu te hi kan huang hianin siam chop tur chuanin thil hau tak le thil theilo thluk ani atia Dr. Vivan ko chon soizom zelin kudle ke tang ru pathum chau nei exam tura miron ti khan makkan ti hle maya ang kudle ke te x-ray in scientist shan ten examine an endik meka achani mishing kudru atanga siamani ti ma se kutang pathum neya kuzung tang ru in zom khom dan amak shim na wang po hian keni scientist le doctor te mit ala hlea ale memo inti der na siam chopo ni se zir chen hi kan du ani he thil eng thil po ni ro se hre chena zir chen hi poimo hle atia achan chu doctor train katin an rin thu le zir chen na om loin na ru le taksa te hi rem khom chopani an tia Dr. Vian ko chon eng po chu ni ro se ale mani chon ke ni hian kan hril ma saberang cheu tuna ri chuan a fin fian na tur zir chen me gani atia seizom zelin tuna chon lem inti der na emo taksa te siam chop ti modify ti fin fian na kan la mulawa fin fian na kong tam tak he thili siam chop ani lo atak zo kan ti science lam zo in kan muthung ati chuti lai mek ve thung chuan hetiang lam mami ruang chui te pol chen khatin mu khom na peru lima munan neina he thili inti der na ni thun lo chua he report awang hian tam tak thin remin social media le phone call lama be na andong na sa hle maya archaeologist crime lam statement andila omzia chu he ruang hi chip chiar le chiang zoka aru le vun tele akubu pat zong thlengin tun lai thiam na manga an chuina report pek chu an phut ani oleti zong hi ni report se hemi thu chungchang bi ka chuan kan hriat tur chu aliens thil ani hi chuan sarkar lam hian thup tam tak hi an neya media hi ang controlin pol thila poin thu neina tam tak an nei ti hriaila tu ma wa hriat ni su he thila hian sarkarin innam hnoina an nei le nei lo chu mase kan hriat chian chu he aliens si alemani ti bak thu chu an nei lowa engma ani lampo hian chiang takin fin fiana alemani ti lam chho tur an nei lo ani dinin ka na mo hi an ruang te hi Egyptian awangin da thata mami fight an ching hlea masen danglam na chu an luru te hi an te lai tangin siam danglamin tungu turin hruin an hrem thina engwanga tianga tinge ni ti chiang takin a chan le wang hriat ani lo heng aliens nen hian khosa hawin pathiana nein an mani an tumin tiang hian an lu te hi siam danglam zok an ni theimai ngem le Naska Peru rama hian thil maksul nu mu tur tam khop maya inka namho in sakdan tele an namfin na chungchang ringot po hi thil maktam takomani ne chuatur le chui tur hi alatama man mo lawin kan man chho zel theinan video hran hi ti chuak do ila kina kan man khom ol samjok nan inka nam chanchin le aliens nei nin zom na po hi ronlati chua tumalani ti kan fereng don nia chuwang chon min lo subscribe pa min lo like turin kan som no na cheu